Zio fan le Zio nu chu ngun nam le ma loin bein Zio fan voi tam tak lo tong to chuan chak ve nge tumin alo be let ve trang a thok le khata Zio nu mitrong chu lo dang lamin Zio fan ngonga na tak main anor ngek mai no pang dang lo ve te chu nawin an tlan chuak ta dei mai chu ti lai tak chuan puithiam pakhat chuan Zio nu hnunga chuan ron het in mi zipa ngai aron let le a khopui lo ri rum run chu nawin Zio fan le Zio nu ti chu tan ho mai an tum Zio nu jok chu mi pakhat hian aron na dei mai puithiam chuan chan le ngalin tur nei ran nung hlo om tak chu puithiam taksa chuan alo wak lut mana blood poison fleck mang chuan puithiam chu aron be ngal chata ran nung tur khan puithiam chu alo lu chil man puithiam chuan a thei to pin alo be let ve char bok dark spirit mang te chuan mi pakhat chuan alo be ve ngala puithiam chuan buddha hen doi thil mangin alo be let ve ngal char mi pakhat chuan apuwar te chu a hne zo don lo ti ei hriat nuwa alo let le nge tur thu hrilpa in akal san ta puithiam chuan ni kho hrelawa lo Zio fan le Zio nu te chu boi pui zui ngalin puithiam chuan Zio fan chu apuwar nei zong pe ka tulin a hreta a chan chu kharan nung hlo om tak khan a taksa zong lo lu chil manin a tuar chua zo a in rin lo wang ani puithiam chuan Zio fan chu power zong a pek tur thu le tu ma hne na soi chuak lo tur chuan a hrila doi thil mum chu pe in muang changa a hriat thiam chho tur thu a hril ta bok ani atuk zinga chuan Zio nu chuan Zio fan chu kai tho ngalin zan lama thil theng te chu azota engma soi chun zom lo chuan kho chung lam an va pana an kho chung zong chu ti chiat vek alo ni to ti an mu chuan Zio fan chuan anin lam chu rang takin apan ta a chung te po chu tuma dam kho chuak anom lo ti a hre thiam ta ngal atuk jing lo in her chuak le in an pahnih chuan lung che tak khian an traba lal tir ka pakhat lo kalin an pahnih chuan lal hnen lam apan pui ta ngala adot le chuan tir ka chuan lal hnen a chuan kho chung siat vek to thu le mi pathum chi dam chuak anom thu le pakhat pe chu rual ban lo pha ani ti a hrila Zio fan le Zio nu te chu lal chuan thil thleng dan te zotin Zio fan chuan puithiam thu soi hrerengin engma a hriat lo chuan lo changa lal chuan no pang pahni om dan tur chu rel angai thu asoya dragon sek leader chuan Zio nu jok chu abula a om tur thu le Zio fan chu dazu seka om tir a that thu alo soya ma se dazu sek leader chuan alo hiel boi vele ngal ma se lal chuan thuthluk siamin Zio nu chu dragon sek lama a om tur thu le Zio fan chu dazu seka om turin atita a no pang pahni chuan anin then sang tur chu shraman ti hle mai ma se pumpel dan om bok si lo Zio fan chu alo lang le in zirlai dang te chuan an lo zar boi ve sek mai sek leader fanu zuni chuan aron thel ngal vata tu po Zio fan lo zar boi le an omani chuan apa hnen a thlen tur thu a hrin ngal veka an senior leader Darren chuan zirlai dang te chu in mel hriat tir na te aron nei zui ngal bok sek leader te nu pa po lo lang ve ngalin zan re an chun zom hala an senior leader Darren chu Zio fan training mo phurtua aron ngal bok zan lama mi mudrem nuwa Zio fan chuan puithiam du dan ang nge chuan a practice chun zom ve ngala atuk jing alo ni chuan zuni chuan a ui da huang chu mel hriat tir te aneya Darren chu lo lang le in Zio fan chu ma mun lama training turin a hruai ta a Zio fan chuan kumthum chung mau ulsam taka sa vel dan azir angai ani zuni chuan ulsam takin mau chu an sat kual vela Zio fan chuan munom malo ti hle Zio fan ero chuan mau te takte po chu asat chhum ve thei thak lo Darren chuan nasa taka practice angai thu a hrila kum engemaw zat aral nu chuan